Welcome to Duhtu. Lai pulai hian kan pa MP thanlom tu chhunzawm kun rei lote thu kan soi dola kan thu soi min ngai thau sak turin mi puite kan sawm chewni kan thu soi ngun ta kamin ngai thau sak chuan kan vo thak tura po hianin thutlung na fel tak mani du than na phim tak ne hilom zia khifia chungin kan ti thai kan bei se ni masabera chuan kan in than ma chon turi kan fiat chen ngai kan fia hey than lom turi MLA in than nen kha dai lang to lowa soi zom chal tur ko ni to lowa ni MLA kan thang to sarkar na sia manom to MLA nen kha chu nai nang to lowa mi puiten MLA kan thang to lo ti kan chen ngai phut ani MLA in thana chuan kan du MLA kan thang to kan du zawng sarkar piang to ni MLA fin sarkar na changa thatakin sarkar na changse kan du saka atu langin keni pon thopui kan in huwa mani amai ro chu tuna in thanna lom tura ro hi chu MLA in thanni to lawin Lok Sabha in thanna ni to dona India ram ro rel tu tur kan thang dona ni kan ba India ram ro rel tu tur in thanam tura hian tunge than kan du ti hi Mizoram me puiten kan bu kangai ni NDA lam chong nge kan dua NDA lo lam chong ti kan khiat chian ngai ni when I hear party politics helaya kemani kan tual chuwa kan inbeihna ta da thain kan ma hian tunge India ma ro rel se kan du BJP kai khwe NDA nge NDA lo lam ti zona kan zo da ni Indian politics is out takin blom dia in chinde thoka tuna hian pakhat chu NDA lamania tu chu BJP kai khwe nia pakhat chu NDA lo lamani keini hawi NDA lo lamni tura intel hu khom kan nia India ma NDA ro rel to lo tura BJP ro rel to lo tura intel hu khom kan ni engwangin nge NDA le BJP chun thatlowa engwangin nge Mizoram ta nan thatlo ti te atoi zawngin kan soi dona NDA hi awam zia kan soi fiam sange kan fiat thawangin NDA chu political party in hlom kho man nia abutum to chu BJP an ni BJP in saga ja khosam khole pariyat khan NDA National Democratic Alliance ti hi dinani engwangin nge chu chu lo din kan ti chuan BJP hianin mani maya sarkar na chang thelo turai nge wangin thurwal pui turan zonga lamchang an zonga an mani lama mi turan zonga thian an zonga tho pui turan zonga chuta chuan NDA hi alo piang ta ni chuan NDA lo piang ta chu NDA chuan nge ti BJP sarkar na siam phata chuan NDA thoya chuan thil chi sang thra thengani kan du lo em citizenship amendment bill po kha anni ho ya pass lui tu khan ni mizotan kan du lo India mar sakina du lo wa ko khanina du lo wa do dala to mai po tan do dala wme na du lo wa MZP na du lo wa citizenship amendment bill ti tlangani chuan hei hi kan du lo wa ni an tia amai ro chuan tamzo ko wangin Lok Sabha chuanin ti tlangani towa Rajya Sabha ro chuanan ti tlangam lawani Lok Sabha chuan BJP an tamzo ka wangin he CAB hi kalthang puyani Rajya Sabha ro chuan an tamzo chia lawa wangin an kalthang pui thei talawa ti chuan Rajya Sabha chuan an thar talawani India ro rel na omdan kan khia in pani ne ania pakhat jo chu Lok Sabha nia pakhat jo chu Rajya Sabha ni Lok Sabha chuan nge BJP ro rel nan chang me ka Rajya Sabha ro chu ro rel nan chang chialo ma se Rajya Sabha chu kan khia dangin tuna thanga kum thuma hian BJP ro rel nan chang don ni NDA ro rel nan chang don ni India sarkar in thoma hi chuan NDA le BJP thum hun ra ni kanan soi khang thina ti chuan Rajya Sabha thang tu da chu Rajya Sabha MP kan nei me chu pornal sa patlawania athang tu da chu BJP agar pal MLA te ani
BJP in tunatra kum thuma hian Rajya Sabha ron rail do ni state tamzo ga ron rail me ka wangin chuwang chuan hun rail lo te a BJP in Rajya Sabha ron rail don tichuan Lok Sabha lama hian turin thanayan BJP hi lo thing le ta se BJP le NDA hi lo thing le ta se tunatra kum thuma India dan puiti danglam theinai BJP kuta thulu to ni tunatra kum thuma NDA kuta hian India dan puiti danglam theinai thulu to ni chumi kan dan theinam chun chu Lok Sabha in thana NDA kan thantin lo ni chuwang chuan Mizoram atanga kan MP nei chuli chuan NDA lama ban pharlo na turin keini hoi kanon te kan intel khom kanon pen chuak vetani mani lo ka MLA in than kan ne ya MLA in than le turia danglam he ni ti kan chue dalaya in zom na ne lo ni ti kan chien ngai MLA in thana chuan tutenge inel kan ti chuan ZPM te Congress te pon inel ani chuwang chuan kha chu azo to MLA in than chu azo to tuna yen MLA kan thang to don lo MP kan thang do na India ram ro rel tu tur kan thang do ni chuwang tak chuan ane kan soi ni he kan awi kan thapha kan in chuan Congress te ZPM te chaw ni lo neutral kan ti te sarkar de thokte MLA funa ngei te point ngun takin ngai tuela he kan in thanom tura yen NDA sarkar tir kan du chem BJP sarkar tir kan du chem chuwang chuan keini ho chuan in du than na fel tak siamila he MP thalom tura hian India ro rel tu kan thang do na India ma BJP ro rel to lo na turin mipui candidate vote turin kan som chewni boina hian kan soi chian do chu keini kan fel ta big view mi dang hian sualam thalo kan tilo emene po kan soi sel don lo kan thian ten ni ko khana kan rong bol pui ten ni khotlang wa me kan rong bol pui ten ni tin kan thi sen som pui ta kan u le nau ten ni fen chu kan sum ko mi ta nge yan ni chu ba chu kan soi sel don lo mi thata kon ni ya tin MP candidate vote thata kan ne ni chu di ro chuan Lok Sabha in thana ro chu helai ta tin du sang ne enge mo mai mai khan ni lawa India ram ro rel tu thanna ni bangin bona hian NDA lam kan sarkar ti chuan Narendra Modi hian sarkar ne ro se kan tin tina ni ya Hindutva din tu NDA hian sarkar ne ro se kan tina ni ya India ma hian Hindu ro rel na Hindutva hi atakin lo them ro se kan tina ni bangin BJP lo lam vote turin NDA lo lam vote turin kan in so many